Vawiin hi ni ni engna ninga thla riat sang 22 tlai lam a ni a bazar ah kan awm a dawrpui phei ah kan awm a ni hei taxi in bolero hnung a su a ahh tihpalh thil thu a sut pawh a ni ang he thil hi ah thil thar lam tak a ni. Chu chu kan rawn share cheu a ni. Tunah hian Tranput Police te an en dik mek a ni. Hei hi thil awm dan a ni a, engvanga sung a nih erawh chu kan hre lo a ni. Hei hi thil tak tak a ni, phuah chawp a ni lo a, thil thleng tak tak a ni tih hi ah hei hi thil awm dan chu a ni a. Tun maia thil thleng a nih hmel e hei hi. Eng pawh ni se a chhan kan hre miah lo a ni. Chhan chu chhan hrang hrang vang an awm thei ang. Thil thar lam a ni hei. An nawr sawn a ni tunah hian. Thil awm dan chu an kal sawn a. Tihpalh pawh a nih ang kan hre lo. Engvang pawn hetiang thil hi chu a thleng thei a, eng pawh ni se keini chuan engmah a chhiat tha kan sawi thiang lo a, ah a chhan kan hre lo a, eng pawh ni se thil thleng hi in hmuh ve atan kan rawn lui kan rawn ti lang a ni hei, thil thar lam tak a ni. A rawt veng ha tawm leh a va ang ve tawh a. Avangin bolero hianin a hma car a va su phei bawk a ni hei hi thil awm dan chu a ni an en vel bula hei hi report thar lam ber a ni hei hi a va su phei a ni he bolero hianin a duh vang pawh a ni loin a hnung lam atangin nawr tu a awm a tichuan a va su phei ringawt a ni hnung lam atanga nawr tu awm vangin hei hi taxi kha a ni a chiang zawkin ka han hlang e awm dan chu a ni hei hi hei hi a ni. Aw tikhan in lo bengvar pui kan beisei e viewer te kan hmu leh thuai dawn nia.